Italy ram chhung khawimaw laiah hian chhungkaw pakhat hi rawn langin vacation an hmanna tur cabin lampang chu zan tawh takah hian an rawn thleng hlawl mai. An nupa chuan chhuakin an fapa erawh chu motor chhungah an la awm rih thung. A scene chu rawn inthlakin American chhungkaw pakhat Ben Dalton, Louis leh an fanu Agnes te chuan Italy hmunah hian vacation hmangin hun hlimawm tak hi an lo chen ve mek a. Hetih lai hian British pa Paddy an tih chu rawn kalin an bula chair chu a ruah leh ruah loh hi a rawn zawt a. Bena chuan a ruah thu a lo changin Paddy-a chuan chu chair chu a hnuk phei ta hrawih hrawih mai a. Hemi tlai lampang hian Agnes-i chuan a naute lem Hopi a tih chu ti bovin a hmu zo ta hauh lo. Chu naute lem chu a inawm hlimna ber a nih vangin a pa chuan chulai hmun velah chuan a zawn kual sak a. Hetia fanu toys a zawn kualna lamah hian chhun lama British pa a hmuh te chhungkua nen khan an intawk leh ta nawlh mai. Vanneihthlak deuh maiin Agnes-i naute lem Hopi pawh chu zawn buai ngai lutuk lovin Paddy-a te chhungkua hian an lo hmu hlauh mai. Paddy chuan a nupui Sierra leh an fapa Anna te chu Bena bulah chuan a lo inhmelhriat tir nghal zung zung a. Paddy leh Sierra-i te chu nupa tawng duh leh nelawm tak niin an lang a. An fapa erawh chu a tawng theih loh avangin a kimki deuh ni chuan a hriat thung. Hemi ni hian restaurant pakhatah chuan Bena te leh Paddy-a te chhungkua chuan thil ei tlangin thianah chuan an insiam a. Bena chuan hna thil avanga London lama an rawn pem luh dan te, London lama an pem tak avangin Louise-i chuan a hnathawh mek lai kalsan a ngaihthu te chu Paddy te chhungkua chu a lo hrilh a. Paddy-a pawh chuan doctor a nih thu leh a hna a chawlhsan tawh thu chu lo hrilh ve in an fapa Anna chuan lei lama harsatna a nei avangin a tawng theih loh thu chu a lo hrilh bawk a. An chenna hmuna lo zin ve tur chuan Bena te chhungkua chu a sawm pah nghal bawk a. Lucy chuan vegetarian a nih avangin an thil ei ang a ei ve theih loh thu chu midangte chu a lo hrilh ve a. Zan lamah pawh chuan chung chhungkaw pahnihte chuan zanriah te chu kil tlang leiin hlim takin an vacation chu an hmang ho leh a. Bena te chhungkua pawh chuan an chawlh hmanna Italy lam atang chuan London lampang chu an lo thleng leh der tawh a. Vanduaithlak deuh maiin Bena chuan a hna dil ber contract chu a hmu tlat lo. He thil hian Bena te nupa chu a ti lungngai hle a. Hetih lai hian postcard pakhat hi an dawng nawlh mai a, Paddy te chhungkua khan an farm house Devon hmunah vacation hmang tur hian an lo sawm hi a lo ni a. Rilru tawt deuh taka an awm lai a lo ni bawk nen hawithawven chu tha a hriain Bena te chhungkua chuan Paddy te farm house tluah kal chu An ti tlu ta a ni. Zing hma taka Paddy-a te chenna farm house lampang pan tur chuan an che chhuak a. Khawpui atanga hmun hla tak a nih vangin zanah chuan an thleng hman hram a. Paddy-a leh Sirai te chuan Bena te chhungkua chu an lo lawm thiam hle a. Agnes-i chuan Anna chu chibei an tum a, mahse Anna chuan hrehawm ang pawh chuan a lo awm lem lo. Chirai chuan a fapa chu a zak deuh a nih rin thu chu a lo sawi sak a. Zanriah an kil dawn chuan Paddy-a chuan va tawk tui hnai tak mai hi a lo tal sak a. Lucy chu duhsak takin ei hmasa ber tur chuan a lo ti a. Vacation an hmanna lama vegetarian a nih thu a sawi te kha Paddy hian a lo theihnghilh tawh te pawh a ni ve mai thei a ni. Tui tih awm tak chuan an tem sak a, mahse an hmuh loh lai chuan a thil ei lai chu a chhak leh vek a. Benan pawn lama bawlhhlawh a peih lai hian Ena chu a kiangah chuan rawn kalin eng thil emawni sawi tum ni awm tak hian a rawn ang zuau zuau va. Mahse, a tawng chhuah theih miau lo vangin Bena chuan eng thil nge sawi tum tih chu a hrethiam lo va. Hetih lai hian a pa Paddy chu a rawn kal ve chiah bawk a. Zanriah te an kil zawh hnu hian an thlenna tur room an lo buatsaih sakah chuan Bena te nupa chu an titi dun a. Lucy chuan sa ei avang khan a awm a la nawm loh thu chu an pa hnenah chuan a lo hrilh ve mek a. An mutna tur khumah chuan thisen tih hriat tak ro char vek tawh hi a lo awm a. Ben-a chuan an awm mekna chu thingtlang, countryside, a nih thu lo sawiin a nupui chu in adjust thiam tur chuan a lo ti a. Lucy chuan an thlen in pa Paddy chu doctor ni siin engati nge farm house ah te a awm duh leh tih chuan mak ti tak chuan an pa chu a lo hrilh a. Ben-a chuan an awm mekna chu America a nih loh thu leh helai hmuna cheng te chu an rilru a lo dang deuh te pawh a ni maithei asin tih chuan an nu chu a lo chhang ve thung a. A tuk leh lamah chuan an chenna bul hnai ramhnuai thing hmunah chuan Chhungkaw pahnihte chuan hiking nei lehin an chawlh hahdamna hmunah chuan pipu pakhat hi lo awmin chutah chuan Agnes-i chu a han uai a. Mahse, a inthenna tur takah chuan Anna chu a awm tlat mai a. Lucy chuan Anna bulah chuan a thiannu pipu uai chak chu a uai tir thei ngem tih chuan a han dil a. Mahse, hrehawm ang pawh chuan a awm tlat lo. Chutah Paddy-a chu rawn kal hnaiin Ena chu tawlhsawn tur chuan a han ti a. Chutah pawh chuan a la tawlhsawn chuang lo. Paddy chuan a fapa chu na zet mai hian a pawt tawlh hrawk mai a. Bena te nupa chuan Paddy-a chet dan chu mak an tiin Ena chu naupang ve tho a nih vangin hrethiam tur chuan an lo ti a. In lam an thlen leh hnu chuan Lucy chuan thil awm dan chu tha tih loh thu leh a ngaihthat loh thu te chu an pa hnenah chuan a hrilh a, a rang thei ang ber a, chulai hmun chu chhuahsan a duh thu a sawi mek lai chuan inneitunu Sirai chu rawn lutin an awmna bul hnai restaurant pakhatah zanriah an kilpui tur thu hi a rawn hriat tir a. Tlai a lo nih chuan zanriah kilna tur lama kal tur chuan Bena te chhungkua chu an rawn kal chhuak a. Mahse, Paddy te nupa chuan puitling chauh kal thei a nih tur thu chu lo hrilhin an fate lo awm turin Syrian lampang mi an thianpa pakhat hi an lo sawm a. Lucy chu an hlauthawng deuh a, mahse Paddy chuan an thianpa chu mi rinawm tak a nih thu leh Syrian indona atanga rawn ral tlan a nih dan te chu a lo hrilh a. An farm house pawh a fal tawh nak laiin an farm house atanga hmun fal takah hian zanriah kil turin restaurant pakhatah hian an va kal chhuak a. Hemi zan hian anni nupa tuak hnih te chauh hi zanriah kil tura helai hmuna lo kal hi an lo ni a. Chulai hmuna an eitur siamtupa Mike-a chuan an ei duh zawngte chu han zawtin Ramhnuai lam atanga a lak chhuah eitur thar lam tak tak te chu a han chhawp chhuak a. In lama awm mek an fate pawh chu lo infiamin Anna chuan a pa room ah hian Agnes-i chu hruaiin sana tam tham tak mai a lo dah khawm chu a entir a. Sana pakhat hnung lampanga Dennis Tronga inziak chu a han entir a. Mahse, Agnes-i chuan a thil hrilh tum chu a hrethiam lo va. Restaurant lamah ve thung chuan Sirai chuan Bina te bulah chuan an pa nen chuan kum 70 chhung zet an inneih tawh thu leh nitin mai hian an inhmangaihna chu a zual deuh deuh thu hi a lo hrilh a. Bena te pawh chuan nupa awhawm tak ni chuan an hria a, nula leh tlangval inngaizawng thar ang mai chuan awmin Bena te nupa chuan an awm dan chu mak an ti dun hle a. Ei tur te an ei zawh hnu chuan Paddy te nupa chu pawn lamah chuan chhuakin bill chu Bena te nupa pek turah chuan an la dah daih zui. Ena chuan Agnes-i bulah chuan a pum a duk thleh thluah mai te chu a lo entir a. Agnes-in thil awmzia a zawh chhian hma chuan an nu leh pa te chu an rawn thleng hman hlauh mai. Sierra-i room chhunga a rawn luh thlen hma chuan An pahnih chuan an lo muhil der dun a. Zana Luisin Agnes-i leh Anna mu a va enfiah chuan an mutna room chu a lo ruak vek mai. Hlauthawng takin room chhung chu an en kual a. Paddy te room a va luh chuan an nupa karah chuan an fanu chu an lo muttir ve a. Hlauthawng leh fimkhur tak chuan Agnes-i chu An room atang chuan pawm chhuakin Ben-a hnenah chuan thil awmzia chu an hrilh nghal zung zung a, an bungrua te chu rang tak chuan pack felin an hriat loh laia chhuah chu an tum ta a ni. Thui tak an tlan tawh tihah chuan Agnes-i chuan a toys Hoppy chu a theihnghilh thu a sawi chhuak leh ta mauh mai. Ben-a chuan kum 12 a ni ve tep tawh a, naute lem mai mai chu buaipui tawh lo tur chuan a lo ti a. Mahse, Agnes-i chu a lungawi thei tlat lo. Phur tawh zan lo chung chuan Ben-a te chhungkua chu Paddy te farm house lamah chuan an inkhalh let leh a. An va thlen phei chuan Paddy-a leh Sirai te pawh chu an lo tho tawh a, an chungah chuan an lo lungawi lo nasa mai. Engmah sawi lova an chhuak ta mai chu mak an tih thu an lo hrilh ve thung a. Lucy chuan an khuma Agnes-i an lo mutpui ringawt avang khan a hlauhthawn thu a rawn sawi chhuak ve thung a. Sirai chuan an tihpalh a nih thu han sawi hmasa in an fanu an chan tawh a, fanu an aw em em dan te, zan lama Agnes-i tap thawm a hriat thu te, amah Lucy a rawn kal mai lo avangin An khum lamah a lo lak tak mai thu chu a lo hrilh ve thung a. Han haw leh nghal ringawt kha thil tih chi ni tawh hek lo le. Chumi ni chu Bena te chhungkua chu an la cham leh rih a. Chumi ni chuan Agnes-i leh Anna chuan dawhkanah hian thil hi an ziak dun a. Anna chuan eng thil emawni hi paper-ah chuan ziakin Agnes-i chu a han entir a, mahse, a thil ziah awmzia chu Agnes-i chuan a hrethiam tlat lo. Hetih lai hian Sirai chu rawn kalin Anna chuan a nu rawn hmuh hmain a thil ziah sa chu hlawmin a hmuam zui ta a ni. Agnes-i chuan a nu bulah chuan thil awm dan vel chu a lo hrilh ve a, eng thil mawni tak thil dik lo awm nia hriat thu chu a nu chu hrilh a. Mahse, a nu Lucy chuan thil dik lo awm a hriat loh thu Agnes-i chu a lo hrilh ve thung a. Chhun thil an ei lai chuan Agnes-i te thian dun chuan lam an zir dun tawh chu an nu leh pa te hmaah chuan an han saw dun a. An thiam ang tawk chu han saw dun mah se, Paddy-a chuan a fapa Anna chuan theihtawp a chhuah lo ni chuan a hre tlat mai a, a thin te chu a la rim zui. Thil thleng chuan Lucy chu a sawk hle mai a, an pa bulah chuan haw duh thu chu a hrilh a. Mahse Bena chuan Paddy te nupa chu an la ruih rih em avangin thil awmzia hrilhfiah hmasak phawt a duh thu chu a lo sawi ve thung a. Paddy a mut thilh lai hian a room ah chuan Ena chu rawn lutin a kawng hren a, chahbi chu a rawn lak ruk sak a. Ena chuan Agnes-i chu check in pakhatah hian hruaiin A chhungah chuan a hruai lut a, chumi chhungah chuan basement panna hi a lo awm leh a, basement chhungah chuan bungrua chi hrang hrang, mi bungrua tih hriat tak tak hi a lo inrem khawm thup mai a. Ena chuan thlalak album hi rawn phawrh chhuakin chutah chuan Paddy leh Sirai te chuan chhungkaw hrang hrang hi an lo lakpui a, chuta naupang an lakpui te chu an lungngaih hmel em em hlawm a. Ena chuan thlalak pakhat hi han entir lehin chutah chuan a pa te nena an thlalak tlanna hi a lo ti lang a, chutah chuan Ena chuan a lei hi a lo chhuah nghe nghe a. Zeizir chuan Agnes-i bulah chuan Paddy te nupa chuan a lei an tan sak thu chu a han hrilh a. Agnes-i te chhungkua nena an thlalak ho chu han entir lehin a dawt lehah chuan amah nih thu chu a han hrilh a. Chung thlalak te chu Agnes-i chuan a phone hmang chuan thla chu a lo la leh a, hemi zawh hnu hian fimkhur theih tawpin he check-in atang hian an kal chhuak zui leh ta a ni. Enan chahbi dah let leh tur chu A pa, Paddy chu a lo tho hman tawh si a, a hlauthawng hle mai a. Mahse engtin tin emaw Paddy nen chuan infiam dunin a chahbi ruk chu a dah let leh thei hram a. Agnes-i chuan a nu chu koh pen a duh vangin a mawlpui chu hling chuan a han chhun thi a. A period ve thu chu a nu hnenah chuan han hrilhin a nu chuan bathroom lamah chuan a hruai a. Hetah hian Agnes-i chuan Thlalak a, a thil lak zawng zawng chu a nu hnenah chuan a han hmu a. Lucy pawh chuan mak a tiin hlauhthawhna chuan a rawn man zui nghal a. Mahse, han intipau khovin an pa Bena chu a va ko va, an fanu Agnes-i chu thil awmzia lo hrilhfiah tur chuan tiin thiam tak chuan a va ko chhuak a. Lucy chuan Agnes-in thla lo lak chu Bena chu lo entir ve lehin, Bena pawh chuan mak a tiin a hlauthawng ve leh nghal hle mai a. Mahse, pangngai taka an awm lo a nih vaih chuan a hlauhthawn awm theih thu chu a nupui leh a fate chu Bena chuan a han hrilh a. Lucy chuan bathroom chhungah chuan hmanraw awm thei tur awm ang chu an en kual a, cutter pakhat hi a hmu hlauh mai. Chu thil chu ak thain Agnes-i period chu chhuan lama hmangin haw mai chu an rilruk a. Bathroom atang chuan rawn chhuakin Agnes-i chu a period thu leh haw duh vangin haw mai an rilruk thu chu an han hrilh a. Anni pawh chuan a ni tak alawm an lo ti ve mai bawk a. Mahse, haw an han tum chu an motor ke hi a lo thep tlat mai. Bena chuan mechanic phone chu an tum a, mahse Paddy chuan aman a siam thiam thu leh mechanic chu phone a ngaih loh thu chu a lo sawi ve thung a. Pangngai tak chuan Paddy-a pawh chuan an motor ke chhia chu a thlak sak ve mai bawk a. Paddy-a chuan Agnes-i bulah chuan thil theihnghilh i nei em tih chuan an zawt zeuh a. Chutah Agnes-i chu hawn hawi kualin chung lampang a han en nak chuan a toys Hopi chu tui dawnah hian a lo awm reng mai. Leihlawn hi dawiin Ben-a chuan naute lem chu a han lak sak a. Mahse, a naute lem chu duh tawka sawi sak tih hriat tak hian a lo chhe deuh vek mai a. Thil tha lo tak chu a inmung tan mek a ni tih Bena te nupa chuan an hrethiam a. A rang thei ang bera chu farm house chu chhuahsan chu an tum a. Agnes-i chuan Anna chu a ngaihtuah thu a nu leh pa bulah chuan a lo hrilh a. Lucy chuan khawpui an thlen veleh tanpuitu tur an kosak vat tur thu chu a lo hrilh a. Hetia an chhuak tawh mai dawn emaw tih lai hian Paddy chuan Anna chu tuiah hian nam thlain Agnes-i chuan lo hmuhin a pa bulah chuan a hrilh nghal a. Bena chu rang taka tuiah chuan zuang lut nghalin Anna chu a va chan chhuak a. Mahse hetih lai hian Paddy chuan a nupui leh a fanu chu silai hian a lo tin reng tawh a. Paddy-a chuan Bena te chhungkua chu check-in-ah hian phuar khawmin an account-a saving zawng zawng chu an account-a transfer vek tur chuan a han ti a. Bena chuan engvanga hetiang thil hi tih nge an nih tih chuan Paddy-a chu a lo zawt a. Anmahnin an nawr luihna vang chauha ti an nih thu chuan a lo chhang ve thung a. Syringe-ah hian kahmuthilhna hi lo hip chhuakin Paddy-a chuan Agnes-i chu chiu a lo tum a, Ena ang hian Agnes-i lei pawh chu tan sak an lo tum a lo ni. Lucy chuan Sirai bulah chuan an thil tih tum chu ti lo hram tur chuan a lo ngen a. Paddy-a chuan amah Sirai zawk chu fanu awttu a nih thu chu a lo hrilh a. A kaw tawpah an tang tawh a ni tih hriain Lucy chuan a cutter chu an phawrh chhuak a, chu chuan Paddy hmaiah tak chuan an thai sak a le, a ṭe ta chel chul mai a. Chu veleh Sirai chuan Lucy chu a silai ken lai chuan rawn kah chu a tum nghal a. Mahse, Lucy chuan a silai ken lai chu lo dawm ve nghalin a chhuhsak zui nghal a. Hmanhmawh tak chuan check-in atang chuan tlan chhuakin check-in kawngkhar chu an kal zui nghal bawk a. Farm house atanga inkhal chhuah an tum lai tak hian Restaurant neitupa Mike-a kha rawn langin silai chuan silai hian a rawn kap ta thuai thuai mai a, tlan zui zel ngamna chi a ni lo tih hriain inchhung lamah chuan an tlan lut leh nghal a, kawngkhar te leh tukverh te chu nghet tak chuan an kalh zui nghal bawk a. Mike-a chuan check in lama tang mek Paddy te nupa chu a va chhan chhuak a, landline hmang chuan Lucy chuan police ho biak a lo tum mek lai chuan Sirai chuan an phone line chu a lo pawt chat a, chumi mai pawh chu a la ni lo. Inchhung line zawng zawng chu an rawn cut zui, inchhung zawng zawng chu a thim ta thuap mai le. Mike-a khan pawn lam atang chuan a lo kap ve reng bawk si a, an dinhmun hi thing lu bula zawng dan chep an sawi ang chauh a ni tawh ber mai. Agnes-i leh Anna te chu closet chhungah chuan bihruk tirin hmanraw awm thei ang ang chu an zawng kual a. Misual pathum te chuan inchhung luh dan tur chu an rel tlang a, Mike-a chu leihlawn dawihin inchung lamah chuan a kal chho va, chuta tang chuan inchhungah chuan a lut thei hlauh mai. Paddy pawh chuan hmanrua chi hrang hrang chu la in kawngkhar pui chu a hawng thei bawk a. Siarai pawh chu basement hlet atang chuan basement chhung lampangah chuan a lo lut thei bawk a. Bena te chhungkaw dinhmun chu derthawng tak a ni ta. Pedia chu Luise bihrukna room ah chuan a rawn lut a, a awmna lai pindan a rawn thlen hma chuan dawhkan vel chuan a lo indang a, rawn luh luih a tum lai chuan a banah tak chuan fork hian a lo chhun sak a. Hetia a tlan chhiat leh lai hian room chhungah chuan Pedi pawh chu a rawn lut thei ta. Naupang bihrukna lah kha Pedi a bul hnai lawkah chuan a la ni zui bawk si a, Lucy ngaihtuahna chu a buai ta nak mai. Hetih lai hian Ben-a bihrukna bul lawkah chuan Mike-a chu a rawn kal leh chiah bawk a. Pedi-a hian naupang awmna chu a va hmu chhuak ta nge nge, a hawng deuh chiah tihah hian Lucy pawh hi rawn tlan chhuakin Pedi hmaiah chuan drain cleaner chu a han phu a. Nasa tak chuan a hmai chu kangin a na ti lutuk chu a ṭe ta chel chul mai a. Inchung lamah chuan Lucy chuan naupang ho chu a tlan chhiat pui a. Sirai chuan rawn hmu hman mah se a pasal na tuar chu a buaipui ta zawk a. Hetia inchung lama an tlan chho lai hi Mike-a chuan lo hmuhin a lo kap thuai mai a. Mahse darthlalanga'n thla lo lang a lo kap zawk hi a lo ni a. Chu veleh Bena pawh chu a bihrukna atang chuan rawn zuang chhuakin Mike-a chu a rawn zuan a, nasa tak chuan an insual dun nghal a. Darthlalang keh them zum takah hian Mike-a chuan Bena chu chhun hlum tir hi a lo tum mek a, mahse Lucy chuan rawn hmuhin chhuata tubauh lo awm chuan Mike-a lu chu a rawn chhu pawp mai a, hmun leh hmunah chuan a thi zui nghal a. Sirai chuan a pasal kang chu tui hian a lo silfai sak a, Pedia chuan Sirai hnenah chuan Bena te chhungkua chu han that vek tur chuan tiin Sirai pawh chu inchung lampang pan chuan a rawn kal chho leh nghal a. Mike-a rawn lawn chhohna leihlawn kha Bena te chuan lo hmuhin hemi hmang hian inchung atang chuan chhuk thlak chu an tum a, an chhuk thlak hma hian Sirai chu a rawn thleng chho hman tlat mai. Silai a hmet puak hman tep tihah hian Lucy chuan tuboh hmang bawk khan Sirai chu rawn chhuin inchung atang chuan tlahin ani pawh hi a thi zui ve leh ta a ni. Khatia Sirai-i a tlak thlakna lamah khan leihlawn indawh sa lah chu a inphet palh daih mai a. Chhungkhat pa ber Bena chuan mawhphurhna chu lahin inchung atang chuan a far thla a, a uaithlakna lamah lah chuan a ke a la ti na zui. Ke na chung chung chuan leihlawn chu han dawh sakin a nupui leh a fate chu an rawn chhuk thla a, an him thei tawh dawn ta nia ngaiin An lo lawm hman hle a, mahse heti lai hian Pedia chuan Agnes-i chu a rawn kidnap leh ta tlat mai. A thinrimna ti zual turin chhuata a nupui lo thi reng chu a rawn la hmu zui. Pedia chuan a nupui a thih takah chuan Agnes-i chu nupui atana a neih tur thu Bena te nupa bulah chuan a han sawi a. Pistol-a Bena te nupa ka tum lai tak hian Agnes-i chuan Kah mutthilhna khan Pedia chu a lo chiu hman tlat mai. Khatia chhek ina an buai nuaih nuaih lai khan Agnes-i hian kah mutthilhna kha a lo chhar hman hi a lo ni a. Che thei lo chuan Pedia chu leiah chuan a mu ta reng mai a. Bena te nupa hian that thei an nih laiin thisen a luang tam tawk tawh nia hriain kalsan mai chuan tum a. Mahse, en atan chuan kalsan mai chu a har a ni ngei ang. Brick lian tawk tak mai chu la in Pedi lu chu vawi tam tak chu in a ti hlum zui ta a ni. A vawi khatna tan ring tak chuan a rawn au chhuak a. A final scene ah chuan chhungkaw ka ngaihthlak tak te chu Devon farm house atang chuan an rawn inkhalh chhuak a, buaina nasa tak an tawhna hmun chu an chhuahsan zui ta a ni.